Aishwarya leh Abhishek Bachchan inthenna thuthang kal zelah Aishwarya Bachchan inneih zungbun tel lovin Aradhya nen hmuh an ni. Hun engemaw chen Aishwarya Rai leh Abhishek Bachchan inthenna thuthangin news hrang hrang luah tawh hnuin Actress lar tak mai Aishwarya hi inneih zungbun tel lovin a fanu Aradhya nen SIIMA Award 2024 Dubai-a neia an kal lai hmuh a ni. Aishwarya hian Best Actress title chu South Indian International Movie Mani Ratnam Magnum Opus PS2 hmangin a la a ni. Social media user pakhat chuan mi tuemaw an fate an office-ah an hruai deuh chhen zelin i hria em tiin hemi chungchangah hian zawhna a siam a. Ka ngaihtuah tak chu Aishwarya hian engtin nge hun bik inlanna tur, official appearance na turah a fanu hi a hruai zel theih bik le? Engtin nge a school luhna ten school chawl an phalsak reng bik thin le tiin zawhna a siam bawk a ni. SIIMA Award-ah hian Aishwarya hi a fanuin a tawiawm a, an incheina pawh a inang ve ve bawk. Award a dawng lai tak hi a fanu Aradhya hian a phone hmangin thla a lo laksak a, hei tak hi mi tam takin an ngaihven chu a ni. Aishwarya fan page hrang hrangah pawh amah an lawmpuina thu hi an ti chhuak nasa hle bawk. An nufa hi function hmang tura airport an kal lai chu thlalak sak an ni a, Aishwarya kiangah hian a fanu chu a awm bawk. Dubai airport ah an nufa hi an lo dawngsawng tha hle a, social media lamah pawh a viral nasa hle a ni. Awle hemi chungchanga viral nasa ber ta chu Aishwarya-in inneih zungbun tel lova he function na tel hi a ni. Hei vang hian mi tam takin inneih zungbun tel lovin engtin nge helai hmunah hian a kal theih tih chu ngaihdan hrang hrang an nei a. Inneih zungbun a bun lo a nih chuan hmalam hunah hian thil tha lo tak a thleng dawn niin mi tam takin an ngai a ni. Hetianga Aishwarya-in hlawhtlinna ropui tak a chan lai hian Amitabh Bachchan erawhin lawmpuina thu post engmah a siam lo. Amitabh hian Twitter-ah thil dang daih a post thung a, Hna ah ka tlai, ka hmanhmawh lutuk tiin a post a ni. Aishwarya-in SIIMA Award a dawn atanga darkar rei vak lo a liam hnuah Amitabh Bachchan-a'n social media lamah post a rawn siam ve leh nghal a, hei hian mi tam tak ngaihven a hlawh nghal. Amaherawh chu a mo a lawmpuina thu erawh a ni hauh lo thung. Amitabh Bachchan hi Bollywood industry ah chuan zah kai ber pawl a ni a. Kum 82 a upa a ni tawh chungin ama mimal nun leh a eizawnna hian mi tam tak thinlung a la hneh. Amitabh Bachchan hian shooting hahthlak tak a nei chungin chawlhni apiangin a thiante hmu turin hun a la insiam thin a ni. Tin hemi bakah hian a blog chu a la kalpui zel a, a fans te hnenah a nitin hun hman dan chu a update thin a ni. September ni 16 kum 2024 Aishwarya Award dawn atanga rei vak lo hnuah khan Amitabh chuan Twitter, X, ah thil post thar a nei a, nimahsela lawmpuina thu lam a ni lo. He film star hian a fans te hnenah Amah chu khawnge awm tih chungchang post a update a, hnathawk turin a tlai tawh avangin a hmanhmawh zia tarlang tel bawk. Tin, hei bakah hian chawlhnia a fans te nen an titi ho tih a share tel bawk a, a fans te nena an inkawm hlimna hian thawhtanni chu nuam takin a hmantir thin tih a share tel a ni. Hetianga Amitabh-a'n Lawmpuina thu engmah a post loh avang leh thil dang daih a mo lawmpuina aia a post avang hian mi tam tak mak tih a hlawh a ni. Amaherawh chu hemi chungchangah hi chuanin ngaihdan awm thei ni ta chu Abhishek-a leh Aishwarya inkar hi a that loh em avangin Amitabh Bachchan hian a mawina hetianga chawimawina ropui tak a dawn hi Lawmpuina thu post chu a hreh niin a lang. Lawmpuina thu a post lo pawh hi mi tam tak chuanin awm an ti viau mai a. A chhan chu hetiang hian lawmpuina thu lo post leh ta si se, mi tam takin a fapa hi a support lo anga an ngai thei dawn niin a lang a ni. Hetih lai hian award an sem lai erawhin Aishwarya hi a fanu Aradhya chuan theihtawpin a lo au thung a ni. Aishwarya-in stage-a trophy a lak dawn hian a fanu chuan a phone-in thla a lo laksak a, a lawmpui tak zet a ni. Awle, kha kha tun dinhmunah chuan an inthenna thuthang chungchanga post awm thar leh chu ni a. Mi tam tak chuanin thil dang pawh hrilh belh tur a awm chhoh zel an ring a ni. Tunah chuan tuna viral leh mek thlirna kan nei leh ang a, Sri Lanka artist pakhatin Aishwarya hi Ambani te inneihna a a inchei dan ang chiah khan doll naute lem a siam a, hei hi amah chawimawina nge Sawichhiatna zawk tih chu fans te tam tak zawhna a ni. Kar tam vak lo liam tak khan Sri Lanka artist chuan Aishwarya nena inang tak mai dawl a siam a. Tunah chuan he naute lem thlalak leh video te hi social media lamah a viral nasa hle hle. Aishwarya hi thil tihpuina a pen chhuah tawh phawt chuan mi tam tak ngaihven a hlawh nghal thin. Sri Lanka artist pawh hi Anand Ambani te inneihna Aishwarya inchei dan hian naute lem thar siam chhuak thei turin idea pe a ni. He Sri Lanka artist hi a hming chu Nigesh San a ni a. Ani hian naute lem chu siamin video camera in a record a, tichuan social media a post ta a ni. Tun dinhmunah he video hian 4 million views a nei kai tawh a, thlirtu a ngah tawh hle. He naute lem siam chungchangah hian ngaihdan hrang hrang a awm a, thenkhatin artist hi Aichuri lem anga naute lem a siam avang hian an fak hle a, Chutih laiin a then erawhin an sawisel thung. Hetiang hi an comment dan chu a ni. Reilote chhung chu Radema emaw ka ti hman. A dang leina comment dan chu naute lem hi tun hmain ka haw ngai lo tih ang ten. Pakhat leiin an hmel chu a inang zan lo maithei. Mahse theihtawp chhuin a siam ve miau alawm le tiin a comment a. Naute lem hian Aishuri duhawmna ang kha a nei phak lo. An thawmhnaw tal a la inang alawm le. Unaupa kan lawm e. Aishuri nen a inang tak zet tih ang ten comment hrang hrang he video post chungchangah hian a awm nual a ni. Awle khati zawng kha Aishuri chungchanga post kan siam theih chu ni e. Next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia.